voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Ruat da Hlua le Brenda Bawlte ten Anchhe moi ber ti hlarun sakha guitar Perhdan kan zirang helai du kan langa niama sanga G minor a hian B minor S as 4 chuan D7 khangki ha kan hmang chuan B7 hi kan hmang tel zo bokang khangki kan hmanga hetia kan strumang down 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 up ti le down down up down up down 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 no kan hman polang pakhat kha chu chord thlag ran deuna kan hmanga strumming pattern toy zo kha thui zo kha chu chord kan thlag mun na khan ma karam play min lenga uluk devin lo ngai thale don ne kian san rel thelo kan su lu te hian engan hetiang tura tiam thu ka lo thun pui che ka tan par moi ber I malai na thu ten min liam sai si Anchhe mai ani malai na der min lan khagata amoi luan ni zo lai di aya kata na thu moi mer ni chin kha khoare dai zo amoi luan ni zo